chini longai thachin tu zung te in zaban chi bai le vek kule amasalama khan we history le anone dan te an chadu zong te le an shim sha theina te kha kan tar lang to a tuna chuanin bung ni na kan lo kai to anga no pai le akai noi mei ba ka sang ha karon sei tel vek dona in tangkai pui nge ka bai sei ni Winu hian arai changa ni somruk pathuma nawani tlang puya aya ma le tlai deuh hleka po anei ve theibok kan ngai dan chuan win te anei zat vel hi fa anei zat tur ni in kan ngai thin anei zat tur hi chu mihring thuan miau lawa aya tam deuh le tlem deuh anei tumpo aum thei ani win nawana izat hi chu abrita zerin danglam ve bok win nawa hanni che hian mishingte min mamona azwal ti sha ila nute tuite alo nga lo thea no nei te po alo har sat the chu wangin mithiam te ron mei thin acha bulldog te phei hi chu anmani hian anin pol thei manglawa pui an ngai fo thin anu te po hi alu len em wangin zai chwa an ngai hial thin atlang puin uite chi a hian alian chi te hian no nei an har sat bik ati thei no nei dan chung chang hi chu akim changin bung shana soyani a ipe chuan ilongai thlele mai do nia ui chul le tilak spraying dan ti chuan uinu chul lak akoka neutering hi chuan ui pa tilaka kok thungani dog expert te chuan breeding kan ti don lo chuan spaying emo neutering hi ti nge thainan sia chantam takom thenga pakhada chuan ui chuang vul sen lo tam talatuk awang te hi ani theyang kan ui nawanei chawa mi ten an lei mei lo phei chuan chung khat le leina nai ui po lo manglo le vul chape manglo te kan pe a khwa arei me chuan kan pe ka te nge khan tiral na kong an zong le mei thin hetianga kan du thala ui kanin thla tir siam hian ui hlutna abo pha theya an tang kan thleng hian kan hlam sia thei bukani spaying le neutering hian thana tam takania heng mammary cancer prostate cancer kan ti laka hian an him pha theiani tin thinei ma a insiam tir hian thinei nuwa insiam tirain cancer tam taklaka an him zog ni in lang uinu te hi thian nei chuan an rai thei mei to a chu wangin rai tir kan du lo chuan uipa kan pol tir tur ni lo a chabera chuan a chul kan lak tir nei tur ani veterinarian tam tak du dan chuan kan uite hi thlanga anlin huna spay monitor tur ni a uinu hian dam chungin fa anei ve nge a tha ti le uipa in sex aman lo chuan apa thei lo ti te hi thudik lo topani nanna veitlang pui uite hian in thla chhon na genetic ailments annei ve theya chungti chu hip dysplasia luxating petals le cleft palate blindness le deafness te hi ani a nanna khir tak diabetes epilepsy cancer arthritis gastric torsion le blood te po hi annei theibok andam hun chung lo ngai thleila ui dam hun chung po hi abrita zerin adanglam ve tho mei ui lian chi giant breed te hi kumsari changa kumria thleng andam theilain ate chi te hi terror breed kumsom ni vel andam thei alai hol medium size te hi chu kumsom pathuma changa sompali andam tlang pe ni kan sha drink dur chu na hi lalpa thuani a keimani le kan ran dam chen po hi atho vek ani khosak dan longai thlele ila mishing te hi social animal a hu hova chengza kan ni a chutiang bokin ui te po hi a hu hova khosa pex animal an ni ve bok kongtam taka in an nalai kan neya mishing te hi amala theilo kan ni awang hian kan ni tinuna le thil ti na kong tin renga midang puina kan mamo thina ui po hian ama chawa khosakai chuan midang tinina hun man ho te hi nuamati zoka hemi awang te po hi nyang mishing te bula an shelo a hu hova na renga cho try to le lal berte omalo nga ya ui te po hian hei hi an ngai poimo ve hle thin
mishing te an chung nung zok chuan an hnuaia an kun hre lova ama erawh chu ui te pawh hian leadership nei tha hi chu an hai bik lova kan bula an khosa chung pawh hian thu ber ni tum chang te an nei ve fo thin ani apu te arin tok dana kha kha chu da ta ila ui te hi keiniang in tong thei lo ma se kan che zia chang hian kan ngai to le kan du zong chu an she thiam ve mai thin body language mang na sa ani a chu wangin kanung chang landir dan le dana chang ringot po hian engmi nge kan ni ti an she thei me ni body language hi an in biak ve na ber ti ila adikome thinrim au ote trong luang pa ngai le fakna okay te hi chu an thlar sang khyam ve khop mei ui chen khat ve chu an pu te ke pen ri thlangin zo she theya ui hi an te lai chuan boy pui thamantling ve ome zun le ek an la thla da mai ba ka thil se chan mai te hi an la chinga thlathuma tanga kum khat vel hi chu an la har em a omdan moi kan shil angai fo thina ni nau pangan ni ang bokin zirtir tu le ko mu tu an mamu ani ti tura kan du le ti lo tura kan du ti chu an te line kan shil mai tur ani don lom ni kan ti pe lo ni chuan ui vut lak kan ni lo tin ani na thok turin ui hian mishing te ta na changkai tak tak lo thok to china tam tak chu guard dog ate service dog te hunting dog le hard dog ate an manga tunlai phei chuan guide dog ate search and rescue dog ate entertainment dog film changa le fakna ate an mang thin tin police le army ho phei chuan an mang changkai le ani khovel adanglam chhozela mamo adanglam zel boknen ui kan mamo dan po adang zela man lai ai chuan an changkai na po kan shetam tial ni inalang medical lama po hian an changkai na shed bul zel ni a ui vu chin te hi an hriselin an dam rei bik te an lo ti tin chu ba ka mithiam te chuan hengna na ti dam thei dau cancer diabetes nei te tan ui vu that zia an sei cham chi bok ui le hrisel na ti chu nida kan la chiar chun zam don ya in lo chang ran don ya adoda chuan thil hla mishing ta na chacha le tui kan ti te hi kan ui vul te hian an lo ngei ve kher lawa eng chocolate prawn sen grape bubble gum resin grape roll macadamia nuts kan ti te phei chu ui te ta na hla takani chocolate ta cocoa hi mi thiam te chuan a thalo hle in an soi cocoa ve lo na chocolate var ang chi te hi chu an pe ve thin thawani grapes le resin te hi ui hrisel na atan a thalo hle ani ti chu kumsak ni atang khan mi thiam ten an hre chuak ve chawa an mu chua chuan heng grapes le resin atanga plain born varieties an ti te hian kal an khol che thei ani saru reng ui kan pek don chuan chummi alo tur achan chu kan chum chuan achakna bo vek thei ba ka asomma em mea aru them te kha win hak pal ta thina ni tin mishing te pon kan ngei alom ki awang ringotin kan dam doi e piang kha pek belo turani paracetamol acetamin morphine ang chi te phei chu pek mi alo turani tin zulam pangchi reng hi pek mi alo tur mishing taksa a khoi kholo theyang bokin kanui taksa po ati kholo the ni tur hlaum tak tak ran nung sazutur ang chi te hi kan ui vul tenan apple hlau thei chulo taka an thi mei lo nan kan dana te po phim khur tai la chawme thosika na hlo di ang chi te hi ui te hian an nge lo hle a andam lo pui chok thin bok thlai te po hi an lo thavek lo heng hops caladium different bachiale philodendron te hian shoklama harsana siam theini tin amaryllis daffodil english ivy iris le tulip pangpar te hi an ei chuan pumnom lo te asiam thei me baka shena thazam a khoi che theini foxglove lily of the valley larspar le oleander te hian lungle thisen zam te khoi che thei bok yu thing kan ti te po hian shena thazam a khoi che thei bok ni in mithiam te chuan an soi
kan han soitak thlai te kha win an ei pala adam lo pha chuan damdoi inemaw veterinarian panpui ngalvat tur ani tin kanin chung ti fainana kan man heng ammonia bleach disinfectant drain cleaner soap detergent mothballs le match nawal te hi uitan ala ummei baka an hriselna khoi che thei ve ani chu baka incheinana kan man deodorant hair color nail polish le remover te sunscreen lotion kan ti te hian ui hriselna a khoi che thei ti kan share tha ome ui vultur chuan chet fel thlip thlep te po ngaya keimani awang hian andam rei ve thei ti kan she theu bok donia Inutana karon tarlang thei te chu kha zong kha ni kanin mule thok donia